ZPM a seat chang lo titau bang Congress ah din dan kawng va kher a engmaw ti ti a in tat lut ah te min lo ngai a, media lamah te pawh min sawi nasa hle a ni. ZNP in Sangni pariat ah party te reuh te in neih thinglung khawng in i ti teh ang. Helai bial tan tiin kan hna lo thawh ve hna uiawm tak kalsan in helai bial tan kan lo ding ve tawh a. Tiang chuan hun rei tak kum 90 ka lo thawh tawhna GC High School chhuahsanin kan lo ding ve kha a ni a. Amaherawh chu kan hun a ni lo a nia nge, kan tling zo ta lo va ti chung chuan party ah te thei eng angin kan inhmang zui a. ZNP General Headquarters ah kum li vel lai Secretary in kan awm ve a, Pu Lalduhawma kaihza vengin kan phak tawk tawkin kan lo che ve thin a ni. Tichuan, chhungkaw khawsak te lo harsa a, eizawnna mumal nei bawk si loh chuan political party a active tak chet te pawh lo phar a, kan hotute pawh ka hrilh a, sikul lamah thawk leh tura sawmna ka dawng a, ka dil ni hauh lovin West Phulpuia headmaster turin kan hotuten experience kum nga nei an duh bawk si avangin min sawm a, tiang chuan ka va thawk leh ta kha a ni a. Chuan hun a kal zel a, Japan ramah training turin ve ta hlauh mai a, khawvel ram hrang hrang atangin mi zanga vel zetin an dil a, mi 27 chauh an thlang a, chutah chuan ka tel ve ta hlauh mai a. Tichuan ka kal dawn hian ZNP a kan President thin Pu Duhawma pawh thian tha te an ni a tiin enge i ngaih ve dan le thlai tih zawng te ni em le ka tia ka rawn a. A office ah thingpui te kan in a, Pu Duhawma chuan a a tha hle mai, ka fapa chu ni la han kal ngei teh ka ti ang. Engpawh ni se party tan te pawh ram tan te pawh la tha dawn asin, han kal teh khai ka duhsak khawp mai che han kal langin i lo haw hunah chuan dampa bial chu i keipui sa hauh tun dawn nia, tuman an chuhbuai lo ang che min ti ni. Mahse hun a kal a, inthlan dawn a lo ni a, Sanghnih 23 election te lo ni dawn a, message te pawhin kan inbe zauh zauh a, kan han inti a, party president in min ko chho a, vice president in lo leng rawh.